Khaile, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel min lo thlir sak tute zawng zawng in zavaiin chibai leh vek ule. Pasaltha Thangtinliana, Bung 13 na, Ziaktu, Mala Hnamte. Thangtinliana han peng kawi zauh chu reilo teah chuan Sakhi Patuai pawba hlatin a rawn let leh thuai a. A thianten Thangtinliana an lo hmuh chuan kal ho vek si sathawm a lo hre hman bik chu mak an ti kher a mai. An bula rawn thlen chuan sa chu han chan sawk sawkin kal an siam zui leh nghal a. Ni suk chen a nih meuh chuan an thleng hla hman tawh hle a ni. Tui awmna hmunah chuan chawlin chu laiah chuan zanriah chu an tum ta a. A tukah chuan hma takah tukthuan chu barin muangchang lovin an kal leh par par a. Mual eng emaw zat an veh liam leh hnu chuan ni pawh a van lai zawl ta. Lui lian vak lo chu pawhin chu lai hmunah chuan an han thu thlan dai a. Chulai tui thiang vawt raih mai chu inkhawlh khawlhin hahdam sawng sawng chuan an inhria a. Chutia thlifim dawnga an thut hahdam vang vang lai chuan an chhak lama tawng thawm chu an hre ta thut mai le. Rang taka ding rual nghal thawtin Thangtinliana chuan a thal ngul chu a kuai kul nghal zawk a. Chutah kun dah chungin chhak lam chu a veh chho zui nghal a. Thawmliana te pawh chuan thawm dim tak chuan an zui ve nghal zat a. Thangtinliana pawh chu thawm dim tak chuan a chho ve zel a. An thawm a rawn hnaih tak viauah chuan thingkungah lawnin anmahni hmu phak chuan thingzarah chuan thut hmun a han rem a. A thil hmuh chuan a ti hamhaih lek lek zawk a ni. A rin loh deuhin phaisen khaw mite a hmu tlat mai le. A hnuaiah chuan Thawmliana ten lo ngaichang rengin an lo awm thap bawk a. Thangtinliana chu rang tak a chhuk leh thuaiin a thiante hnenah chuan a thil hmuh chu a han hrilh a. Anni pawh chuan chulai hmuna kum upa lam, pitar leh putar eng emaw zah an awm a ni tih an han hriat chuan mak an ti ve tho mai. Thil awmze dik tak hriat chian an duh avang chuan pawh rawih mai chu tha a hriain chung mite awmna lam chu an pan ta a. An buk sakna bul an thlen chuan Thangtinliana chu han inlanin aw a han thian kharh kharh a. Pu te u, Thangtinliana ka ni e tia han inhriat tirin aw lo chhuahna lam chu anni ho chuan an rawn hawi rang kher mai. An piah lawka Thangtinliana hmel an han hmuh chuan an meng phawk nasa mai a. Thangtinliana chu nui var var chunga an lam panin a hnungah chuan a thiante pawh an rawn lang ve nghal thuai a. Chulai hmuna Thangtinliana te an han hmuh chu mak an ti zawk hle a ni. Putar pakhat chuan, Kan chungah khua nun zah a ngai a nih hi, a han ti tham ṭuak a. A mit aṭang chuan lawmna mittui tih hriat tak mai chu a rawn hnam chhuak thei hial a ni. Thangtinliana chuan, Inthlang deuh lawkah khuan kan chawlh laiin in thawm hi kan hria a, kan rawn pan ta cheu a nih hi, tiin Pu Laipawnga chu a han chibai a. Helai hmuna kan han inhmu ngawt mai chu enge thil thleng teh a awm em ni? tiin a han zawt zui nghal a. Pu Laipawnga pawh Thangtinliana te hmel a hmuh tak avanga thlamuan hmel sawtin, A, sawi tur a tam khawp mai. Eng pawh ni se, han thu hahdam ve phawt a mai teh u, tiin ani pawh chuan thut hmun a rem zui nghal a. Thangtinliana te pawh chu thu zui ve nghalin midang ho pawh chuan an rawn hnaih zui thuai a. An thut khawm hnu chuan an khaw chunga thil thleng zawng zawng chu hrilhin Thangtinliana chu a thinrim kher mai. Tichuan, Lalchhungkaw ho chu sal turin an hruai a maw? a ti rum ta al mai le. Pu Laipawnga chuan, Aw ni e, keini erawh min that em lo va, chulai hmuna thi tur chuan min hnutchhiah ta a ni. Mahse, keini pawhin kan khua chu chhuahsanin khua kan hmuh hmasak bera an Lalpa zah ngaihna dil kan tum ngawt mai a ni. An inbeihna hmun kan thlen chuan thin a rimin vanglai a ngaihawm kher e. Ruang lah chu a tamin phum sen rual pawh an ni awm lo ve. Keini pawhin kalsan leh mai kan tum lai chuan Kan khaw tlangval pahnih Bela leh Renga hliam tuar leia lo mu reng te chuan min hmuh ve leh min lo au va, kan theih ang ang chuan kan bawihsawm ta a. Vanneih thlak takin an hliam chu a lo na lo hla va. Kan han enkawl deuh hnu chuan anni pawh tha chho zelin kan zingah an rawn kal ve ta zel a ni. Tunah hian kan ei tur zawngin an thang bo mek a. An rawn kir leh tep tawh ang, tiin a sawi lai te chuan a thinrim zia chu a hmelah chuan a lang reng mai. Kum upa lam a nih avang chuan tih theih lah a nei der si lo. Thangtinliana te ho thinrim chu an insum hram hram a, phuba lak chu an tum ruh hle a ni. Khua chu inrun ngai a ni a, sal atan ema mahni hnampui han inkaih chu a lu sei zia lo an ti kher a mai. Thangtinliana chuan Pu Laipawnga hnenah chuan, Pu Lai, tunah hian kan thianpa thlah turin Rianghmun khaw lam kan pan mek a, in duh phawt chuan min zui thei ang a han tih takah chuan anni ho chu an lawm hle mai. Thangtinliana te chu khuanu rawn tirh ni hialin an hria a, an lawm tak zet a ni. Pu Laipawnga chuan, Awle, inrem tih phawt chuan keini lam chuan duh teh reng mai, hnuk ulh aw teuh hian a han ti a. Thangtinliana te pawh chuan an khawngaih hle a ni. Chulai hmunah chuan zanriah law law chu tha a hriain a tuk a kal leh tur chuan ruahmanna an siam ta zawk a. Bela leh Renga pawh tumbu khaileng leh hnim hnah pai nuam awm chi deuh te rawn hawnin kar lovah an rawn thleng ve thuai a. Thangtinliana te hmel an han hmuh chuan a ngaihna an hrethiam lo hle mai. Thangtinliana'n a lo biak tak sawt sawtah chuan inpawh taka awm zuiin Thangtinliana chuan thil tam tak a zawt a. Anni pawh chuan tha taka lo changin an hriat ang ang te chu an hrilh fai ve vek a. A tuka an han kal leh ta chu tar kalpui an ni ta bawk nen an zai ngaia kalin an sawt ta lo hle mai a. Karah zan thum ngawt an riah leh hnu chuan Rianghmun khaw kawt chhuah chu an inpal thleng ta. Khaw chhung chu dai lut nghalin naupang tualchai te chuan an lo hmu duh kher a mai. Khaw chhung lo mawi a, leika putar hnang lo hlai te leh arbawm lo tah mek te chuan an thil tih lai thulh meuh a lo thlirin an kal liam thleng chuan an en zui vang vang hlawm a. Thangtinliana te pawh chuan lal in lam chu pan puiin lal tual an thlen chuan Thangtinliana chuan lal ina luh chu a han dil hmasa te te a. Tlangaupa chu rawn lang vatin Lut turin Thangtinliana te chu han tiin an thian ho chuan lal inah chuan an lut zui ta a. Lal leh upa ten Thangtinliana te hmel an lo hmuh chuan an lo lawm thiamin Tlangaupa chu a thla thum bel ngei chu chawi thlak tirin hahzu a han zuk a. Thangtinliana te pawh chuan tlem lo lem sakin chutah Lalpa chu Thangtinliana chuan a han en a. Lalpa, Tun tum kan rawn kal chu kum upa lam an rawn tel ve tlat mai tiin bul a han tan hmasa te te a. Tichuan an rawn kal lama an thil tawn chu a hrilh ta vek a. Lal leh upa te chu an lo check tlak tlak hlawm mai. Lal lal leh a chuan tlangau pa chu tir nghal thuaiin inchhunga lut tur chuan a ti a. Pu Laipawnga te pawh chu rawn inzui lutin Lal leh upa te chuan an lo en thap a. An hmel han enin an upa tlang bawk si a. Lalpa leh upa te chuan an khawngaih kher mai. Ei tur tha an hmu zo lo tih hriat tak mai hian an pawr fap mai bawk si nen. Anni ang kum bih chinah hetiang taka hrehawm an tuar hi an lainat tak zet a ni. Lalnu Lalbuaii leh a fanu te phei chu an mittui a tla hial a. Hmeichhia tih takah an hnuk no a kai chhuak tlat a ni. Lalpa chuan a aw han thian te tein, In chanchin ka lo hria a, a pawi ka ka tihpui khawp mai che u. Tunah chuan thlamuang takin awm tawh rawh u. In duh phawt chuan ka khuaah hian awm hmunin beng bel thei ang, a han ti charh charh a. Pu Laipawnga te pawh Lalpa ngil neihna avang chuan an lawm hle mai. Chutah Pu Laipawnga chuan, Lalpa, keini mi chhumchhia te kan chungah zahngaihna i lantir avang hian kan lawm tak zet a ni. Tu han belh leh chuan tur pawh kan nei hauh lo va. Eng emaw chen zawng min mikhual theih chuan kan lawm khawp ang, a han ti a. Lalpa lal leh chuan, In duh chen chen chamin in khua ang chiahin in en dawn nia, ka sawi tak ang khan in duh phawt chuan in cheng zui thei ang, a han ti leh a. Tlangaupa chu an mikhualte sem darh tur chuan tir chhuak zui nghalin Thangtinliana te pawh chuan lal in chu an chhuahsan ve ta nghal a. Thangtinliana te an chhuah fel hnu chuan Lal lal leh chuan Tlangsang khaw lal Lal Zabura chet thawh dan chu tha a ti lovin a dem tak zet a. Chutianga mahni Lusei puite salam an duh. Lal chhungkua te meuh pawh zah lova sala an kai te chu a Lusei zia a ti lo hle mai a. Lusei mualphona thlentu ah a ngai hmiah mai a ni. A phu tawk hremna chu pek a tum hle mai a. Chutah a upa te chu han en kual dan danin, Kan thil tawn meuh chu ngaihthah mai chi niin ka hre lo tawp mai ka ti, a han ti nghut a. Upa Lianphunga chuan, Lalpa, i ngaihdan chu kei pawh ka rilru chiah a ni e, a lo tihpui ve nghal zat bawk a. Upa dangte pawh chuan an Lalpa ngaihdan chu an tlawm vek takah chuan zan lamah ropui rel tur chuan thu an ti tlu ta rup mai. Zanriah ei kham chuan Thangtinliana te pawh Lalpa in a sawmna angin Lal inah chuan an lawi lut a. Pasal tha Ralneka te nen chuan thut hmun han remin Upa ho pawh ralpui phiar tur an nih avang chuan hma takah Lal in chu an rawn lawi lut a. Rorel thei chin chu an kim ta kher mai. Chutah Lal Lal leh chuan, Khaile, zan ina kan han inkohkhawmna chhan chu vawiin lama ka mikhual rawn thleng te vang a ni a, tia a vai bel chu han pak khu luai luaiin chutah Lal Rokhawma khua phaisenin run an tawk a, an khua chu luah zui tlak lovin an hal sak a. Nunau hmeichhe awm nem zawk te leh lal chhungkaw chena sal atana manin tar chak lo zawk te erawh thi tura hnutchhiahin Tlangzawl khaw lal Zabura chuan Phaisen khua chu a run a ni a. Hetiang khawpa lal nun rawng hi Lusei lal te zingah hian awm lo se ka duhin a thil tih man hi hmu ngei se ka duh a ni. Ka upa te nen pawh kan lo sawikhawm tawh a. Zirtirna pek chu lal leh upa te duh dan a ni e, tiin a pasal tha te lam chu a han en a. Chutah, keini duh dan han kal tlangpui ngawt chu tha kan ti lo va, in ngaihdan hi hriat hmasak phawt kan duh a ni, a han ti leh charh charh a. Pasal tha Ralneka chuan, Lalpa, nang meuh ti thinrimtu che chu thi tlak an ni e. Kan upa te nena thutlukna in lo siam tawh ang ngeiin hma pawh kan la ngei tur a ni. Kan chungah chet thawhin min tibuai kher lo mah se la, kan tan pawh an la hlauhawm thei ngeiin ka ring tlat a ni, a han ti a. Val upa Roluta pawh chuan a lo remti zui ve nghal zat a. A tir atang rengin an thu chu a inhmu tlang a, An rorel pawh chu a kal zaih mai. Lal lal leh hian Lal Zabura chanchin hi a lo ralkhat hriat ve nual tawh avangin pawngtawng zuam ngawt chi a ni lo tih chu a hria a, fimkhur taka chet an lak pawh chu a ngai dawnin a hria a ni. Engtiang taka hma lak tur nge tih chu an han sawi khawm a. Thangtinliana chuan Lalpa Zahawm, keia naupang thu dawn takin ngaihdan mawl mang tak ka neih hi kan sawi ve ang e. Vawi leh khat a thawh chhuah huk mai chu thil tih chi ah ka ngai lo va. Kan pasal tha ho hian an khaw dinhmun kan lo va chian ang a. Kan chhuah atanga ni thum ni ah val upa hovin tlangval te rawn thawk chhuak ta se, kan tan pawh hmalak a awlsam phahin ka ring a ni, a han ti a. Lalpa pawh chuan Rawtna tha tak a ni e. A aia rawtna tha hria kan awm em? tiin midang chu zawh pahin a han en kual den den a. Thangtinliana rawtna chu tha ti tlangin a tuk a chhuak tur chuan thu an ti tlu ta a. Ralkai thei chin pawh chhuak mai thei tura lo inbuatsaih turin Val upa chuan lo hrilh se tiin thu chu an khar fel ta a ni. Lal in an chhuahsan hnu chuan leng haw hun a la nih chiah lo avangin Thangtinliana te chu an thlen in lamah an let leh a. Pi Chhawni te nufa chu vawk chaw chhumin an lo la meng ve bawk a. Thangtinliana te hmel a han hmuh leh takah chuan Rualkhumi pawh chu a hlim kher mai. Tap meilum ai phak a thu thapin a tuk maia tlangzawl khaw lam pan an tum thu te chu sawiin chu thu chuan Rualkhumi chu a ti nghilh dup mai a. Mahse, a awm danah chuan ti lang bik lovin hmel hlim tak chuan In rawn thleng chauh a, in chhuah leh nghal mai zawngin kan hrilh a va hai dawn ve, mei nei deuh chuan Thangtinliana melh kal ralh pah chuan a han ti a. Thangtinliana pawh chuan lo melh let ve zauhin, Rei kan thang bo nang, kan tih tur te kan tih fel zawhah kan rawn kir leh thuai ang, a lo ti vat a. Rualkhumi lungngai hmel chu a hmu ru reng a, a hlim lui a ni tih pawh chu a hre reng mai. Thangtinliana pawh chuan a thlahlelin a kianga la awm rih chu a chak ve hle a. Mahse, a hma bak ko tak avang chuan a liamsan leh lo thei dawn si lo, a huphurh ve kher mai. Chutia hlim taka an inkawm tlan lai chuan Leng hnawt ar chu an rawn khuang al al hlawm a. Thangtinliana te pawh Zawlbuk lam pan tur chuan an chhuak leh ta a. A tu zing khuante vikah chuan thovin an thlen in lam chu an pan nghal a. Thawmliana pawh an zinga a tel ve dawn avang chuan a hlim kher mai. Pi Chhawni te nufa pawh chu hma takah lo thovin Thangtinliana te chawfun tur chu an lo peih sa diam tawh a. Thangtinliana te pawh chu insiam nghal sawk sawkin kawtchhuah lam pan turin Rualkhumi tui chawi tur nen chuan an chhuak tlang ta a. Kawng lakah chuan Rualkhumi leh Thangtinliana chu hnufual hretin inthlahlel tak chuan an kut chu an inhum sak a. Rualkhumi chuan thil fun eng emaw hi han pein dam takin in rawn kir leh thuai dawn nia a han ti sap a. Thangtinliana pawh chu lo bu ve nghatin tuikhur peng an thlen chuan an inthen ta a. Kawtchhuah an thlen chuan Pasaltha Ralneka chu lungdawhah a lo thu vang tawh a, vaibel chu a lo pak talh talh a. Thangtinliana te hmel a lo hmuh chuan, Kha, In va inpeih hma ve. Kei pawh ka thleng fel ve deuh chauh a ni e, ti a lo be sawt sawtin Thangtinliana te erawh nghah ngaia an awm chu an zak ang reng hle mai. Thawmliana chuan, Panek, min hrethiam hram teh khai. Kan naupan mut duh a la reh lo va nih hi, inthiam lo tak chuan a lo ti thuai a. Pasaltha Ralneka chuan, E khai, Inthlahrunna tur a awm reng reng lo va nia tiin kal chu an siam ta thuai a. A chak thei ang bera kalin Pasaltha Ralneka pawh chu an pa rual mah ni sela a la chak par par kher mai. Hmun chhengchhe lai deuh leh kal harsatna lai awmah pawh Thangtinliana te chuan an khan lo lam mah a ni. Kalkhan leh hmun remchang chu a hre em em a. An hmaa silai pu chunga intha zo taka a kal thauh thauh chu a la inring tawk hle tih pawh a lang reng mai. Chutih lai chuan Lalzabura chuan a Salman Lalrokhawma te chhungkua chu a ti duh dahin ei tur tha pawh a pe duh lo va. An ei ning nawi te chu ei tirin anmahni pawh chu an pawr fap tawh mai. A hma a hre tan lo phei chuan Lal an ni tih pawh a hriat tawh loh hial a ni. Lalnu Darhniangi chuan a khawngaih thei hle a. A pasal nun rawng zet bulah chuan engmah lah chu a sawi ve ngam der si lo. A pasal chu a demin khawkhat lal ve meuh chutia sal anga a kawl chu tha a ti lo hle a ni. Lalrokhawma chu a zu in tur te a lak tir thin a. Deuhsawh tak tak hian a nui a. Khawkhat lal meuh han tirh kual chu a nawm a nawm dan a dangdai hle mai tia nuih sawh thinin Lalrokhawma pawh a thinlung an a vawng vawng thin a ni. Zangkhua pawhin bungbu thun a nei ngai e tia a rilru chu tipau khovin a tuar hram hram zawng a ni e. Phaisen khaw mipui sala an man te pawh an pasal tha leh rammu chin zawng te chuan An lalpa remtihna angin an insem darh vek a. An khaw nula hmeltha. Phaisen khaw upa fanu Sialmani phei chu a hmei atan an pasaltha Thangtawna chuan a nei hmak mai bawk a. Nuam pawh a tiin an lalpa chungah pawh a lawm kher mai. Chuti karah a nupui thik thu chhe zet leh an cheh bawk si, Bingluai zawng a lawm ve hauh thung lo. Sialmani chu a ti duh dahin A pasal awm loh lai phei chuan kut hial a thlak thin a. A ni chang hi a ni lo. Midang ho pawhin an sal te chu an ti duh dahin, an lalpa mize tha lo chu an pu ve vek emaw tih mai turin an sal te chungah chuan an nun rawng em em a. An sal man te tan chuan thih pawh a thlan awm zawk fe ang le. Chutiang taka dinhmun hrehawma an awm lai chuan Thangtinliana te pawh chuan Tlangzawl ram chu rawn inpal lutin an lo neihna mual chu an rawn pawh hlawl a. Lo lamah chuan feh te pawh lo awmin thlam chhung atang chuan meikhu a rawn zam chhuak chiai chiai hlawm a. An hmuh loh turin Thangtinliana te pawh chu an kal zel a. Thlam pakhat chu an pan ding ta chat mai. Thlam an thlen chuan fimkhur takin thlam chhung chu dam awk kar atang chuan bihin an thil hmuh chuan Thangtinliana thinrim chu a chawk tho tha kher a mai le. A thiante dan hman loh khawp chuan a dawk chhuak zawk mai a. Thlam chhunga pa pakhatin a sal hmeichhia lo sual a tum mek chu a luhchilh rawp a. Thawm dang a rawn awm tak phutah chuan chu pa pawh chu rawn tho ve nghal thuaiin Thangtinliana a hmuh rual chuan a rawn bawh phei nghal a. Rulpui ngho a kawnga a pai chu Thangtinliana chuan a han phawi chhuak zawk a. Chu pa nghawngah tak chuan a lo barh lut thawih mai le. Chutah, rang takin a hrawkhrawl pir tel hrawk khawp chuan a han phawi zawk mai a. A nghawng atanga thisen rawn chhuak chu chu pa chuan a kut a han hupin, thaw hrawk hrawk chung chuan chhuat ri dawp khawpin a tlu zui thuai a. Mel awr awrin a thi zui ta. Chu nula lah chu a thla bar hle mai a. A hamhaih chuan au chhuahna chang reng hre lovin kil khatah khur zawih zawih chung hian a lo tawm chawih chawih a. A puan thlam chhuat a tla pawh ngaihsak zui lo chuan ruak ngal ngata awmin Thangtinliana pawh en tha ngam lo chuan a inhup a, a tap zawih zawih mai. A hmai te chu a dang vek emaw tih tur hi a ni. Chutah, Thangtinliana chuan a puan tla chu han chhar sakin chu nula chu a va khuh vat a. Pasaltha Ralneka te pawh rawn lut ve thuaiin thlam kawngkhar chu an khar zui nghal a. Thangtinliana chuan, Nula, hlauhawm kan ni lo ve. I dinhmun kan hmuh khan rawn tanpui ngei che tha kan tih avangin kan rawn luh chilh ta mai cheu a nih kha a han tih takah chuan chu nula pawh chu rawn hawi chhuakin lawmthu a han hrilh a. Nang hi Phaisen khuaah khan ka hmu tawh tlat che a han ti sap a. Thangtinliana pawh chuan I mi hmuh ngei chu ka nih ka ring tiin a hming chu a han hrilh a. Chu nula pawh chuan hlauhawm an ni lo tih chu hriain a mittui te chu puan chuan a han hru fai a. A taksa te chu khuh tha sawk sawkin tlem chuan a pangngai chho leh tan ta. An mitha tak ruang chu an bulah hmeichhia a awm ve avang chuan an dah bo thuai a. Chu nula chu phaisen khaw mi a lo ni kher kher chu vannei an inti hle mai. A hnen atang chuan thu tam tak an hriat theih phah dawn a inhriain chanchin chu an zawt zui ta nghal a. Chu nula pawh chuan anmahni chhan chhuaktu tur an ni tih a hriat chuan a lawmin a hnuk chu a a ulh teuh mai a. A thu hriat ang ang te chu lo hrilhin a ruk tak chuan a hlim veng veng mai a ni. Pasaltha Ralneka chuan ruahmanna chu han siamin Thim hnuah khaw chhung dai luh chu an tum ta a. Nula pawh chu a kalpui pa ber an thah tawh si avang chuan ama tan ngei pawh a him lo thei a ni tih hriain hmun him lama thuh ruk rih mai chu tha an ti tlang a. Chulai hmun atang chuan an hruai chhuak ta a. Dai hnai maiah khaw thim chu nghakin an thu ta far mai le. Feh haw lam chu lo hmu vekin an Salman Ei tha hmu lo cher tak leh pawr fap mai. Thil rit tak tak an phurh haw tir te an han hmuh chuan Thangtinliana chu a thinrimin tha mang phiar a duhna chu a lian zual hle mai a. Hrilkhuma pawh an khaw miten hmusitin endawng viau thin mah se, a thinlung chuan la kalsan bik hek lo le. Chutia an mite chanchhiat lai a han hmuh meuh chuan hmuh hrehawm a ti ve ngei mai. Rei pawh chu en thei lovin hmun dang an hawi sawn ta ngawt hlawm a. An hmuh reng chuan an insum zo lovang tih chu an hlau a ni ber e. An nghahhlelh em em thlangah ni chu her liamin thim rorelna chu a rawn inher tan ta. Thangtinliana te chuan chet chhuah chu an chak tawh hle mai a. Chutia an chet chhuah hma chuan Pasaltha Ralneka chuan fimkhur taka chet an lak a ngaihzia te chu han hrilh nawn lehin an thinrimna inhneh tir lo tur chuan a han hrilh nawn leh charh charh a. Thangtinliana te pawh chuan an lu lo bu nghat nghatin an thinrimna pal baw mai lo tur chuan inthunun chu an tum tlang kher mai. Zan pawh chu rei chho zelin naupang tual chai te pawh an reh zo ta. Kar lovah leng hnawt ar chu a rawn khuang al al a, pasal tha ral neka te pawh kawt chhuah chuan an tawm far tawh a. Thawm pawh chu reh chho tial tialin khaw chhung pawh chu a thim ta ruih mai le. Lalmual lamah chuan in khat chu an la meng a ni tih hriat tak hian tap mai chu a la eng tha hle thung a. Pasal tha ral neka te chuan khaw chhung an dai lut tan ta. In hnuaiah zel chuan kalin lal in lam chu an pan ding nghal a. In hnuaia vawk leh sial lo awm te chuan thawm han nei deuh thin mah sela, ngaithat lohna tham tling lovin lal in chu an hnaih chho ve zel a. Tap mai la enna in zawn an thlen chuan Inchhung lama zawi te te a phun ri chu an hre ta. In hnuaiah chuan han chawl datin thawm chu an han ngaithla a. Nu pakhat hian hetiang chen chen thang bo tak mai chu a tlanpui a ni ngei mai. Tukinah pawh an feh kal tur zui ka tum pawhin chhuan lam siamin min dang zel a. Kha sal nula a rawn luh atang khan a beisei tih ka hrethiam nghal vek a ni, ti sap sapin tawng zawi hle mah se a aw chhuakah chuan a thinrim hle a ni tih chu a hriat theih a. Pasal tha ral neka te chuan an mitha tak nupui ngei a nih chu ringin an kalsan zui leh ta a. Lal in hnuai chu an lut a. Sehuanga sial lo awm te chu lo phit dut dut in an lo hawi tang hru hru hlawm a. Pasal tha ral neka te chuan kalsan nghal thuai in Lalzabura zurui muhil pawh chu a hnar ring kher mai. Leika lam chu pan in thawm dim tak chuan an lawn chho ta them them a. Sumhmun pan an tum lai tak chuan fia lo ruaia chulai hmuna lo riak te chu an hmu ta tlat mai le. Fimkhur tak chuan han pan hnaiin zan thim hnuaiah chuan tute nge an nih lah an hre thei der si lo. An sal kawlte an nih ringin an muttui lai tak chuan an ka chu an hup sak ta thut mai a. Pasal tha ral neka chuan zawi tak leh fiah kak mai hian thawm chhuah hlek suh u, chuti lo chu in tan a pawi ang han ti supin Anni ho chuan an lo hlau kher mai. Chutah an beng bulah chuan han kun hniamin, Khawiah nge Lalrokhawma te an awm? a han ti a. A ka hupna chu a han thlah dul sak deuh bawk a. Chu pa chuan, Eng atan nge in tih? tiin a lo zawt let a. Pasaltha Ralneka chuan, Kan la chhuak dawn, ti chauhin a lo chhang a. Chu pa chu han ngawi vang vangin, A chhang dawn tawh lo ve maw an tih hnuah in mi zawn chu ka ni e a han ti sap mai a. Chu veleh Thangtinliana chuan, Lalpa, keimah Thangtinliana ka ni e tiin a lo inhriat tir thuai a. Lalrokhawman chu thu a han hria chu a meng phar awn awn mai. Awi har ti tak mai hian, Thanga, nangmah ngei maw? han tiin a lawm lutuk chu a hnuk a ulh hial a. Chulai hmun tih duh dahna leh eitur tha pawh an hmuh lohna, diriam leh nuihza bura an hman, retheite ai pawha chan chau zawk leh hrehawm taka thi mai tura an inngaih laia Thangtinliana te hmel rawn lang hlawl mai chu lawm loh chi rual pawh a ni lo ve. Pasal tha Ralneka chuan Kan hmanhmawh a ngai e, a han ti a. Thawm dim takin Lal Rokhawma te chhungkua pawh chu tho chhuak nghalin Lal in chu an chhuahsan ta a. An kalna ngaiah bawk chuan let leh zar zarin buaina engmah tawk lo chuan kawt chhuah chu an thleng leh ta a. Dai lam chu pan zui nghal dai lam chu pan zui nghalin an bihrukna hmun an thlen chuan thawm dim a ngai tawh lo bawk a. Lalnu Rothiangi chu a tap chhuak ta rawih rawih mai le. An dinhmun chhe tak laka ta chhan chhuah an awm ta chu lawm avanga ṭahpui loh rual a ni lo a ni. Lalpa te nupa leh an fate chu an cherin an dawl dang em em a, an mitkhur te chu a tla dak hlawm mai a. Pasalṭha Ralneka chuan An chaw ṭhing fun te chu han bar tirin Lalrokhawma te pawh chuan chawkaw puar ei ngai ta lo chu an ril aṭamin an lo ei fai hneh kher mai. An thaw lak te a pangai hnu chuan chulai hmuna an awm ve reng zawngin an tan chet lak a harsa dawn a ni tih an hriat avang chuan nula an thuh rukna lamah bawk chuan an kalpui leh ta a. Chulai hmunah chuan Lalpa leh a chhungte chu an awm tir ve ta a ni. Khuan hmasa rawn khuangin kar lovah ni chuan a thuneihna hmang turin a enna chu a rawn pho lang tan a. Tlangzawl khaw mipuite pawh an dan pangngai a rawn tho chhuak tanin nula tui chuh te pawh tuikhur lam an pan leh sang sang tawh a. Chuti lai chuan Lalnu zing tho chhuak thingkhawn lama kal tur chuan an Salman te hmel a hmuh tak lovah chuan rak chul chungin inchhung lamah chuan a lut leh thuai a. Lalnu thawmah chuan Lalzabura chu zan lama a zu in nasat vanga luna deuh bur leh zu thing nam huam chunga rawn tho chhuakin, Enge maw i rik tak chul le? Hmeichhe ho lah hi tul lovah hian in ri hluai zel mai tia tap bula thut hmun a rem mek lai chuan Lalnu chuan Lalrokhawma te chhungkua an bo vek a han ti zet mai chu. Lalzabura thut hmun rem mek pawh chu a ding ngil zat mai a. Enge i thil sawi chu a awmzia? Ka sal lak tlak loh zet te chu an tlan chhuak a maw? A ti ta tun tun mai. A hmelah chuan a thinrimna lo langin a meng dur khuih mai bawk a. Biak chak awm loh tak a ni. Chutah, rang takin tlangaupa han ko rawh tia a nupui chu tir nghalin hmanhmawh tak chuan Lalnu pawh chu a tlan chhuak nghal dawr dawr a. Rei pawh thang lovin tlangaupa nen chuan an rawn inzui lut leh nghal thuai a. Lalzabura chuan tlangaupa chu a lo melh kul mai nen a nel awm loh kher mai. Chutah Lalpa chuan, Rang takin ka upa te leh ka pasal tha ko nghal thuai rawh a han ti vin thak a. Tlangaupa pawh chu a phe chhuak leh rang kher mai. Kar lova a upa te leh a pasal tha Thangtawna pawh phelh phang chung chuan an rawn lang ve nghal thuai a. Lalpa hmel hlim lo an rawn hmuh chuan thi dek hian thut hmun chu an rem ve sap sap hlawm a. Chutah Lalzabura chuan mengsen rum chunga han enkual dun dunin, Ka sal lak tlak loh ho kha an tlan chhuak alawm mawle. Tunah la la hian um zuia man leh nghal ka duh a ni, a han ti nghut a. Pasal tha Thangtawna chuan, Lalpa, i duh ang ngei chuan kan um zui nghal ang e. Chuti rualin kha leh chen tlanbo pawh tum lova an awm lai a, engtia tlan chhuak ta thut nge maw an nih le? Anmahni rawn chhantute hi an awm a ni mai lo maw? tiin a ngaihtuahna chu a vak thui kher mai. Lalpa chuan, A tua te pawh chuan rawn chhan chhuak se la, man ula in that vek dawn nia, tiin Pasalṭha Thangtawna chu a melh run mai a. A zupui rui la reh chiah lo thinchhe bawk si chu biak zawm chak awm loh tak hi a ni. Pasalṭha Thangtawna pawh chuan Lal ina awm reina chi chu a ni lo tih hriain Lalpa duhzawng ang chuan um zui nghal turin Lal in chu a chhuahsan zui ta thuai a. A kawi mi panga chu han ko khawmin hmanhmawh tak chuan khua chu an chhuahsan ta nghal a. Mi thenkhat lo hmu te chuan chutia an pasal tha te hmanhmawh taka hriam famkim nen khua an chhuahsan chu mak ti taka thlir zuiin a ngaihna an hre lo tlang kher mai. Han biak lum lamna hman lah a ni lo nen. Ngaihtha lo tak chuan an thlir liam ve ta ngawt mai a ni. Awle, bung 13 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 14 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.